technical khovela kan lo lom le veka cheu tuntuma chuan Japanese romance movie kumsang ni sompalia ti chua LDK kan clear hole don ani LDK movie lo inchan na chuan Kageyama Shusei an skula lar tak mai hi alo langa me chetam takin duin abial nu ni chak viau ma se Shusei chuan angai sak ngai lem lo Shusei du tu zinga chuan moi an ti mai hi atel ve a ma se me chedang ten Shusei an murwala outwar tuar an du tok lain moi ve thung chuan adu thu shil nge ya tum rut la thung achian chaber awi po ashilvea alo thlop thale ma se vanduai thak takin zirlai dang te shiata moi chuan Shusei adu thu a hanjil chuan ashil rualin nol ani ngal tlat nol ani na chuan atizak le ani ti hairual ani lo zirlai dang te po chuan nemanhekin an nuizat ema chutia achian chaber zak taka a om chu thinrim puin awi chuan Shusei chu avan khum ta pia pia pa ma se Shusei chuan ngai dam dil alo tum haulo awi po chuan adu thu shilve atum wang mai mai ani thuin alo fiam leta chutiang thu shia chuan awi chu athinrim zwal sawa Shusei chu alo pe chora apet na lama Shusei chu stepa lumthla in ake atina zui ta boka atopa chuan awi chuan apuak ho angai tang he nge a ama awanga anat pha awangin a in thiam lawani ma se maktak main Shusei chu awi chena building a chuan alo cheng ve reng chuni in chu mai po chu alani lo an pindan la chu alo la in epchia che azui tuna ashia chu ave chau chan po Shusei chu alo umna alarei lo uwangani chutia arum thlenga thla nu chuan Shusei chuan alakal tha theilo wangin a eitur siam sak turin awi chu a hantia du thlan tur dang ane imiaw lo wangin asoi ang chuan ati ve mai boka awi eitur siama achet ve lai chuan Shusei chu anung lama aron ding thuta chu chuan ti phuzokin tel chu adu ayatam alei pha ta a ate le tam lutuk chuan me al siamin room chunga fire detector chuan alo mana in chunga chuan ruwa asur ani taringot mai Shusei chuan a room siam thadani chungin omna tur amamota ma se chu building a chuan room ruwa ga mai lawa wangin awi room a chuan an pani in an khosata ani he thil thenga hian awi chuan ama thiam lo liao liao ni in a shishim shim boka ma se an chen dun nu chuan Shusei ngam palut tuk chu aning thin le a in buan zo te hian underwear chau ha in a top zela chu chuan a omati nuam lo le thin atuka skulan kalle na a chuan zirlai pani room khata cheng dun skul atanga an no chua thu chu awi chuan alo shia a lau thong hle a skula chuan Shusei chu hel sham sham adua midangin an cheng du na ni ti an shiat adu lova chu wang chuan an pani an in mu lawa an in piak lem chuan midang laka in thu po oldonin a shia ani ma se arua man na ngai thua chu Shusei a murwal chuan a chele fek Shusei la chuan a thian tele mowi mu lain room chabi chu aron peta thut maya lau thong takin Shusei chu aput sona midangin an cheng dun ti an shiat adu lo thu te chu ashila zep thlat turin a hantia inkom ngei mel taka Shusei le awi an in bia chu mowi chuan alo thik ril ru hle chu baka Shusei na awi chabi aken tir chan te chu alo ngai twaro ro boka Shusei a hil zo chuan awi po mowi le a chian dang te bula chuan a let le fata arum chabi chu a thlopal thu le Shusei an alo char thu te chu a soi zung zunga ma se mowi chuan alo oi lem lo panga Shusei a ti tur le ti lo tur list te chu awi chuan alo tara atar zo chia ti a chuan Shusei a chu a chian pakhat sa to nen an ron ho ta thut mai abiru nge nge angai ta blanket noya chuan abiru ngala ma se Shusei chuan lo muru khiavin a han chud lui deu kher boka balcony-a satwa omlai chuan thinrim takaron tho chuakin room chu chuasan atuma chuta sato chuan an thom chu lo shia in chunga chuan alo lut vata ma se Shusei nen in chen oman ni thu asoi chuan alo oi vele mai bok atuka chuan an in lu anei tu nu chuan awi le Shusei ate chu karle maya barbecue party an nei tura tilvenge ngei turin alo soma an du chuan an thian te an som tel thei thu a shil ngal boka
awi pon mowi som nge alo tum nget ngal mak relo te nuwa chuan mowi chu an building a aron kal ta thut mai awi le shu se lo din dun lai tak ani boxi mowi chuan soi mai tur shebik hek lo le awi chuan thil thleng chu banok nok hian a han soi fia atopa chuan shu se chu building a aron inson lu chawani ti chu arin tir thei shama ma se an cheng dun ti ero a shil lo thung barbecue party hun po chu alo thlengta a shu se chuan a unau te pahni soju le sato te aron shwaya awi po in mowi a shwai ve bok heta hian awi chuan mowi hnena thudik shilatuma ma se asoi man ma in meiche pakhat an mani lam ron pan tu chuan an mid ala tatlat chu nu chu tu dang nilovin satsuki shu se no pan lai chian le abial nu luyani an boruak chu anuam lo sot hian an shia awi laka chuan anel om lo big em bok nen chuti lain awi le mowi chuan sato chu an lo kom nge em a tlai lama party han top meu phei chuan ama atanga lo in kom to ang mai an ni ma se awin ama abung ruwa vel akhung fel lai chuan satsuki chuan aron pana awi le su se in nai lutuk chu adu lo thu teron shilim awi chuan shu se chu mangai lo turin le ahun khoral na mai ani tur thu te ashila eng ang po in tumma se shu se chuan satsuki chau amangai don ahan ti zau boka awi chuan shu se alaga chutiang ril ru chu aput lo thu in alo chang wata satsuki chu lungai lo turin ashil boka ma se athu suyerin lawawangin room takamelin satsuki chuan akal san ta dayani ni aliam zela in lu anei tunu chuan awi chu amusement park ticket pahni hi apea moi shwaitel atum ngal ran bok ma se shu se chuan ticket pakhat jok chu ron chu sak ngalin amusement park a chuan amana kalpui tur thu asoya school bana chuan amusement park a awi chuan shu se chu alo nga grenga a ho thona in a hnar thelo chan te chu angai tu aneu newa shu se chu alo thleng zui ngala chuan kwal theina hawa chuan awi chu chuan pui nge atuma be se lo takin awi chuan an hun mandun chu nuama ti hle an infiam zo chuan cafe a an chol ha dama karle maya firework festival om tour in ziana poster a mu chuan kalve achak le a chan chu firework pasari apwa alaya in ngai zong infob te chuan van neina andong don an ti chu alo hriat wangani ma se bialpa chu soilo mipa kalpui tur ane haulo thung chu thu a hriat chuan shu se chuan festival a chuan a kalpui tur thu a hanchila nuam don riawin a hretlatani atu ka chuan shu se adu thu chu awi chuan mowi nena a soitaroya ngaidam dil ngal molin atira a huwa thin thule tuna chuan adu thu a soizui ngala mowi chuan alo du thina wangkhan aril ru atina angti chu a hlau hle a ma se a thian thaper laka a in thup theilo ani chu thu a hre thut chu mowi chuan alom lo mel chu a thup thiam mai bik lo ma se shu se chu achang theidon chuang lo ti a hria a apoimo bera chuan awi ne na chian lani zui zel adu bok nen awi le shu se chu an in ngai zon ngei theinan a support la thu in a thlata a chumini school bana an ho konga chuan awi le shu se chuan tere uzorna doran kalpela awi chuan an thitarlan chu a odle a ma se leina tur poisa anei tlatlo shu se chuan ale sak mai chu a be se ru renga ma se ngoi renga a en nu chuan shu se chuan akal san tadaya in an thlen chuan an room kota satsuki loading reng chu an muwa shu se chuan angai sak ho lo thung akal pela ruma chuan alut lang ngal daya shu se le awi chen duna wang chuan satsuki chu alom lo hle ti a hriat chuta awi chu vozui ngalin shu se thuruk chu ama chawena hria thule chu wang chuan chen shan thean ni lo thu te awi chuan a huna khoral mai thu te chu a shil le a an in chen na huna liam fe to nuwa po satsuki omda na wang chuan awi chuan in omati hle ma se chang lovin ngoi reng thung atuk school ban chuan awi le shu se u soju chu an in hulol maya
soju chuan an chung ko hlim lo zia te chu sei chu ngai saka hlo vak lo thu te le chu wanga midang ta na nel ompo a om lo ani thu te chu awi ashila anau panlai chian satsuki chau chu alen nu pu a ngai sak tu om chun ani thu te asoi zela asoi lai chu top thutin awi chu afop taringot maya awi chuan chutia afop rengot chu a first kiss ani bokawang chuan athin rim hle soju omdan ten om tak chuan chu seya beng a thlengta a u na tho na hmuna chuan vakal chilin avakhoi shapa chumi hnu chuan pa ka ama chawalo chap mek awi mutur chuan akal le ngal awi chu mol taka om to lo tu le midang ta na bum aul sam thu te ashila atopa chuan a thlem lung oi thei ta shama hunlim om tak le nuam tak an mangdun zui bok hunaliam zela awi chuan chu sei chu amangai tul tula amit lak nan asamatana alanda na thak dang lam hiala chu mai baka shu sei chu restaurant na part time na atho ve nuwa po achun ei tur te abuat sei sak china skula ero chuan in latak angin an la om reng thum ma se zan kha chu satsuki ne na tangin shu sei chuan kola donga chumi nu chuan shu sei omdan chu adang lam ngal vek awi bula engma soifia masalo chuan satsuki muturin achuak ngala aom dan chu sha thiam har sa le ma se awi chuan alo nga grana a phone ron ri chu shu se ani ringin number en chiang masalo chuan acha ngal maya satsuki ko laloni zana shu se nen hunnuam tak an mandun tur thu arun shila athu sha chuan awi chu atilungain atithin rim le shu se lo ho nu chuan in hauna chu pumbel thei ni talo chu se chuan room chu achu asan ngal nge a ma se satsuki nen an inkara thil thleng dik tak ria ta du awang chuan ro sur noya awi chuan umzuya chu se ro angoi tla thunga shil hai tak chuan akal san ta daya atuk skula chuan mowi le sato te anlo in ngai zong reng ti asia chuan awi chuan makati hle a an hlim nakara chuan awi chu a omda na digloti an sia a angwai em chan te chu shu se anen an inkara thlenga omani ti an ring het ngal mak mai ani sha to chuan kumni liam ta a shu se le satsuki te inkara thleng chu asoi chuak ta a chuti lai chuan shu se le satsuki chu an in hau reng china chuti chung chuan in chen mayaro an du biglo ma se Christmas urlok ni chuan chu se chu aril ruale thuta satsuki mu tangyal po adu ta haulo satsuki chu athin rim hle a shu se chu kolchar charin engkim chuti to padu thu aron soita a shu se chuan ngai ngam lovin satsuki chu awazong le a ni khoshelovin alo le dreng mai rang takin hospital an panpui ngala an chan man hlova ma se a inthiam lo na chu are thei to lo tun thleng pon alaka chuan ala inthiam lo rengani sa to thu soya ngai thak zo nu chuan awi chu a hota a akong khar bula chuan bom te hi alo umrenga a han hon chuan a chi o em kha alo ni reng mai shu se alo chuan tu mai nan le sak don lo ti a chiang em a amit tuite chu alwang ta zung ngal hunaliam zela shu se apo anna a chuan a buai tok le nikha chu ama muturin soju alo kala soju chuan chu se chu satsuki na abu mai thule nautilem angmaya adu duwa ati koi theya angai thu te chu aron shila hunliam ta awanga inthiam lo to lo turin ashilbok shu se ne na chuan ami mangai dik tak nei tuma abe po chuan satsuki ne na an inkar chu chin felvek atiam ngalbok chuti elai chuan awi po in shu se bung ruwa te chu alo pek felve meka nirelo ten huwa chuan awi chu mowi le sa to tenen firework festival a kalantuma ma se basalo thlen chuan awi chu mowi le sa to ten lo wakal ma samai tura shilin anni chu bai ka an kalmai tur thu an soi ta tlata ma se ani na taka chuan shu se ne na kalin awi chu firework festival a omek thule ama po chu kalve wa turin an vashila shu se ne na chuan awi ne na achipe khan aril ruwati na thule alaka aril ruput dan dik tak asia chian lo thu te an soi tel boka chu vele shu se chuan sa to bike mangin festival omna hmuna chuan akal ta ngala
akal chung chuan awi laka aril ruput mang chu adik vekan ni ti te ahun kal to athla phal lo wang mai mai ani ti te chu angai to a shu seile awi te chu anwa in hmutange ya shu se chuan ngaidam adil ngal mol mola chuti lai tak chuan wana firework chu aron puak dar chuaya chuta shu se chuan awi chu fopin ahmangai thu ashila achipek nge mai chu aur tirta ani ole I high school romance kha eng ange ni vele awi le shu se ati ang hian anga inum ve em comment section a iron choi ve don nia